Vawiina hun tha min buatsaih saktu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Pathian thu i ngaithla ho ang u. Vawiina ka inbuatsaihna chu Krista chu hmang zawk rawh le tih a ni. Krista chu hmang zawk rawh le. Pathian thu ngaithla ang thawnhnih Korin bungli changli atanga changa Krista Pathian anpui a ropui zia chanchin tha eng chuan anmahni a chhun em theih lohna turin chungah te chuan he khawvel Pathian hian ringlote rilru a ti del ta a. Mahni thu kan hril si lova Krista Isua chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a, keini pawh Isua avanga inbawi kan nih kan hril bawk thin. Le, vawinia Isua Krista ringtu zawng zawng te chu Pathian fa a vuah kan ni a, kan inhre theuh vang a, Lal leh chhandamtu atana kan pawm a kan rin chuan vawinia chu Krista avang chuan Pathian fa kan lo ni a, chu Pathian fa kan nih chu thlarau in min hriat tir a ni. Chu thlarau chu vawinia kan chhungrilah a lo awm a, a lo cheng ta a. Hmelma pa tih buai thei lo, hmelma pa khawih buai thei lo turin chhungril barah kan thlarau chu a dah a. Chu kan thlarauah chuan vawinia Isua ringtu zawng zawng te chu, chhandam fa zawng zawng te chu, chu Pathian thlarau chuanin min chenchilh ta a ni. Tichuan, pawn lam mizia mihring hlui kan tih, kan thinlung leh he kan tisa mizia hi vawinia hmelma pa chuan control tlat a tum ve thung a ni. Engvang nge chu kan chhungrila Pathian Krista eng chu a en chhuah theih loh nan a ni, a lan chhuah theih loh nan a ni. Chuvangin daltu a dah a. Pakhatnaah chuan hnam chi leh kuang inthliarna bang chhah tak mai hi a ni. Chu chu tuman kan hai ka ring lo. A pahnihna kan sawi tur chu sakhuana, sakhuana chi hrang hrang khawvelah a awm a, chungte chuanin Krista chanchin tha kan hriatna tur hi min dal thei a ni. Sakhuana bang pathumna chuan mahni Mahni ngaihdan, keimah ngaihdan, keimah hriat dan hi a tha a ni ti bur. Chu bang chhah tak mai chu hmelma pa hianin vawinia mi tam tak chanchin tha hre thei lo tura bang chhah tak ang hianin daltu atan a siam mek a ni. Tichuan palina chuan pawl ho kan tih. Organization emaw association emaw chi hrang hrang pawl ho kan tih te hian a that em em rualin hmelma pa hianin chanchin tha kan hriatna tur daltu atanah hian lehlamah a hmang tangkai thei thin ni hian a lang a ni. Enge kan tih chuan ringlo mite hnenah chanchin tha kan va hrilh a. An ngaithla a, mahse sakhuana anni chu sakhua dang an nih tlat avangin keini Kristian te chu an sakhua nena an khaikhin chuan Kristian a awm ve chu rem an ti tlat lo mai an chhungril a. Chu bang sakawna bang chuan a dal a, E, nangni chu Kristian in ni thei lo, keini Kristian nih ve chu a rem lo ve tih ni awm tak hian hmelma pa hianin chu sakawna bang chu a dal tir tlat mai thin a. A ni lo le, a, mi tam tak hnenah chuan, Keini kan rawngbawlna missionary kan nih angin ringlomi kar rawngbâwl kan ni a, he chi leh kuam keini hnam dang kan nih avangin, anni hnam dang an nih avangin hnam dang mina a hril chanchin tha kha tha ti viau mahsela chu chi leh kuang hnam inthliarna avangin keini ho chu kan Pathian chu hei hi a ni tih rilru kha hmelma pain a dah chu bang chuan a dang tlat mai a. Keini hnam dang mina kan hrilh ve kha an tan pawm mai harsa ta a ni. Chutiang chiah chuan ringtute zingah pawh lo ni sela, vawinia Chi leh kuang in ang lo kan ni a, hnam dang ina thu an rawn sawi leh anni hnam chu anni hnam chuan keini hnam nena in ang lo va, keini hnam chuan tih rilru mizia hi hmelma pa hian chu bang chu a lo dah a, chu chanchin tha an rawn thlen Pathian hnen ata lo kal, Pathian ina a pek chanchin tha kan tana pawimawh em em pawh chu kan lo hre chang thin lo va, vawinia kan lo dawngsawng thei thin lo va, kan rilru chu hmelma paina a dah bang lamah chuan a thle ta a, chu chuanin rilru a lut thei lo va, rilru kal tanga kan thlarau heta chhungril thleng tur kha hmelma paina a lo dang bet tlat zel a ni. Nakinah a lem kan tarlang ang a. A lemah chiang tawkin kan en dawn nia, kan chhung lam mi leh pawn lam kan rilru leh kan taksa hmelma paina a a control tum dan, chanchin tha te a dan dan, chanchin tha lo lut tur chu kan rilru kan tisa zawng zawng chu Pathian chuanin amaha thu nena a luah khah tir vek a duh a. Rom bung 12 chang hniah chuan he khawvel dan anga awm lovin a ti. Chu kan chhungril Pathian thlarau awmna kan thlarau chu vawinia hian Pathian thlarau chuan a chenchilh tlat a, nitin siam tharin a awm a, nitinin Mahse, kan rilru he kan tisa mizia tak mai hi vawinia chu Krista hmel lang lo tura daltu chu a ni a. Kan rilru chu Krista lamah pawh a thle thei a, hmelma pa tisa mizia lamah pawh a thle thei a. He kan tisa erawh chu hmelma pa hianin hmanrua tana hman tlat hi a tum a ni. Rom bung 7 chang 22. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a, chu rilru chu tisa lama mihring hlui mi ze lama awn lo turin a rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a a ti ni. Rom ziakah chuan, Chuan vawinia chu kan chhungril bera Pathian thlarau lawmna chu eng nge tih chuan kan thlarau ina a duh a mamawh a lawmna chu Pathian thu chu a ni a, Pathian aw chu a ni a, Pathian hnen atanga lo kal chu a ni a. Mahse, chu chu thleng thei lo turin chutianga rilru siam thara awm lo turin vawinia hian min daltu tam tak he khawvelah hian an awm thei a ni. Chuvangin, vawinia unau, he i rilru, he kan rilru, he kan taksa ngei, kan tisa ngei hi vawinia sual buai atan ni lovin, tisa dana awm tur ni lovin, thlarau dana awm zawk turin vawinia hian min duh a ni. Engvang maw? Tisa dana kan awm chuan thihna a ni. Tisa dan chu thihna a ni a, thlarau dana kan awm erawh chuan nunna a ni. Rintute zingah Kohhran in ang lo mai mai te pawh an ni. Kohhran ina Pathian thu an rawn sawi chuan helam ina lo ngaihthlak duh lo tlat, lo mutthluk san tlat a ni lo le. An ni lam ina an rawn sawi ve leh a. An sawi zingah a tha lo la, a tha lo lem lo ei aiin enge a sawi sual ang, enge a tih sual, enge a chet sualna tih zawng a lo thlir tlat a awm thei a ni. Chu bang chu hmelma pan a dah tlat mai a. Mahse, chu bang chu nitin kan nunna ah thil mak min tihsak tu atana emaw, nitin kan nunna kan mamawh phuhrukna leh a nih loh leh he khawvel thil te kan hnehna atana thil ti thei tur hian tam tak hian kan ring ngam lo ni hian a lang a ni. Mahse, kan chhungrila Krista a chen tawh hnu chuan chu Krista chuanin a zavai hian a ropuina ngah zia ang zel a min hnehsak vek hi a duh a ni. Mahse vawinia hian chu Pathian thlarau chu nang leh kei chuan hmun kan pe thin lo va. Chu thinlung leh tisa chu sual tisa dahna awm turah kan ngai tlat a ni lo. Vawinia kan chhungril a, chu Pathian thlarau chuan a vai hian lu a khap vet a. Hla siamtu chuan engtin nge tih? Krista'n a hmang duh lo che, i hman atan a inpe zawk. Krista chu hmang zawk rawh. Hallelujah! Vawinia keimahni hi Pathian hman tlak kan ni lo, a dik a ni. Chuvangin amah Krista chuan min chenchilh a vawinia hian min chenchilh a, chu Krista chu kan hman atan a inpe a, engtin maw, aw vawinia i rilru, aw Lalpa, thlarau Thlarau Thianghlim vawinia hian nangin ka rilru, ka tisa, ka taksa, ka thisen zawng zawng ka pum hian nangin min nei la, nangman min control vek ang che, nangman min nei vek ang che, nangman i duh angin min hmang ang che ti a amah chu a vaia kan inhlan tawp, kan inhnah tawp amah ah a duh a ni. Amah hmun kan pek a tul a, chutah chuan Krista chu a rawn che chhuak a, Krista chu kan hmang tawh zawk a ni. Pathian hmel a lo lang a, chu Krista chhungril bera Pathian thlarau, Krista kan hnena cheng eng chu a lo lang a, a lo eng chhuak ta a ni. Chu chu hmelmaina a hlauh em em a nia vawinia. Chutianga eng chhuak thei lo tur chuan tisa thil tih te thlarauva in tihhlum thin chuan tisa thil tih A awm a ni. He tisa chuan hmelma lam hi a awn tlat mai a, khawvel lam hi a awn tlat mai a, nitin nawm chenna te a nih loh leh thil chi hrang hrang hi a duh a. Mahse, chu tisa mizia zawng zawng tisa dan chu vawinia thlarauva tihlum thin turin Pathian thu chuan min zirtir a ni. Chuvangin Krista chu hmang zawk rawh le. Vawinia, Lalpa, nang min chenchilh a, ka chhungril ka thlarauah nangin a min chenchilh avangin ka lawm e. Lalpa, he ka rilru ka ngaihtuahna zawng zawng hi, he ka taksa zawng zawng hi, he ka thisen zungzam zawng zawng hi, nangma Thlarau Thianghlim min luah khat vek la, Thlarau Thianghlim nangman i duh angin min hmang ang che, lo che chhuak ang che, nangmahin He ka lei taksa bel hi nangman i duh angin hmang ang che, tia mahni ngaihdan ni tawh lovin Thlarauvin a duh anga min hman chuan Krista chu kan hmang a lo ni a, tun nge hlawkna tel ang tih chuan keimahni hmuh theih keimahni hi a ni. Mahse keimahni kan ni lova, hmuh theih keimahni chu he khawvela a hlawkna teltu tur kan lo ni tlat. Engvang maw? Chanchin tha avangin a ni. Chu chu Krista avangin a ni. Vawinia Krista hman tlak kan ni lo. Kan hman atana inpe a, Krista chu hmang zawk rawh le. Krista chu kawng hawn sak rawh le. Krista chu a zawng a zain engkim a hnenah inhlan rawh le. Krista chuan a hmang duh che a ni. He kan chhinlung, he kan tisa hi tisa dan, thlarau dana tihlum thin turin min duh a ni. Thlarau dana awm tlat turin chutah chuan kan chhungril ber a, kan thlaraua cheng Pathian mizia chu a lo lang chhuak dawn ta a ni. Pathian thil tih theihna chu a lo lang chhuak dawn a ni. Vawinia chu chu ringtutena kan hmabak lian tak chu a ni. Chuvangin, vawinia Krista hman tlak kan ni lo. Kan hman atan a inpe zawk a, Krista chu i hmang zawk ang u. Krista hmel eng kan zavai hnenah lo lan chhuah theihna turin Lalpana thu kan zat an mal min chhawm sak rawh se. Amen.